Argos lal tupa persusan medusa lu lak atumna khan kalkong asya lo wangin thilton anei nuala chungte chu part 1 han kan ngai thlato a tuna achun zomna part 2 kan lo ngai thlaleang persus ve thung chu boruak a chuan han zuang le vaka magic slipper chuan thli anga chakin chimlama chuan a hruai le ta vuk vuk maya reilote a chuan a hnung lama tuipui hi tlak mai te chu akal pela ni en warna rama chuan alut ta a chulai rama chuan thing hun hring rui mai te phul mun hring dup mai te pangpar vul kha chuk na mun te le tlang le phai ruam te a oma a topa chuan huan pakhat theira chitin reng omna hi a thleng ta hlol maya grey wunau te khan an lo hrit lok to angin chulai hmun chu khawthlang ram lar tak mai chu ani ti a hrengal maya ti chuan huan lai lampan chuan akal ta ngala chuta chuan khawthlang nula te lo lam lai chu awa hmuta a rangkachak apple kung chu zai chung hian an lo lam huala chu rangkachak apple kung le ara te chu khovel le van telal nu ta ania ani nei thil pek ania chu chu uluk taka en kol le tu mai nan khoilo nana ven him na chu nulate chan ani persu chu adinga anzai chu angai tha a hlui le thar kan sa kan hlim na chu na sat takania kan lungai na chu tlem te zai le lamin thinlung zong zong te hlim takin fel le tha chu lo lom turin kan lo nga ke chhun chu anguya tlai alo thlenge ni chu atla tep to a arsi te an lo langang zai le lamin thinlung zong zong te hlim takin kum thatak alo her chuanan khowar kan nga ke thingkung te chu darin apple te po an tla ang lungai na alo thlenganga thina po alo thlengang lau thong tak le lusunin thinlung zong zong te lusunin ma se min hnem turin be seina in min ompuyang relote a Thawnthu chu soi alanianga hla chu sak alaniang thalngul chu ti chiat alanianga harp hruite po hli an niang lau thong tak le lusunin thinlung zong zong te bunin lom na zong zong te an lo zuan chhuah thlengin ma se zung hlui atang chuan thingkung thar alo chhuak anga an par te chu ron chhuain an hna te po an lo chorang hlim le lomin a thlak khopa hlimin a chan po azara te chuan rangkachak apple a omang tin chuta persus chu nula te hnena chuan avakal hnaya anni chu an zai lai an lo topa lau thok takin chelo chang lovin an lo dinga ma se akea magic slipper bunti an mu ve le chuan alampan chuan an lo tlan khoma chulai khawthlang ram huana chuan an lo lom ta a I local don ti kan lo hria sin a chan po thli in min hrilani ma se la engwang ngi lo kala ti in an lo zota persus chuan an open lai tangin engkim a hril ta feka medusa lu lak atum thu te a hril pa chuan an hnen atanga thil pathum korkons te a beina puitu tur adil boka nulate chuan thil pathum mai ni lo thil pali an lo pek tur thu an hrila ti chuan an zinga pakhat chuan ngun hnam hriam zet mai a pe a fawa ang deuh hian a kul ngui maya chu chu a kong hrenna chuan a vavu asaka adang pakhat chuan om pho tle tak mai in edna dar thalang ai po atle eng tle zawk hi a pe a pathum na chuan magic ip a pe a adar ba chuan a khai saka heng thil pathum te hi medusa lu ilak nan inei tur te chu ania tuna apale na chu heile hemi tel lo hi chuan I thil tum chu engma lo mai ani don ani ti in magic lukhum an pele a thimna lukhum ania chu lukhum akhum chuan khovela engthil nung ma in an mu thei don lova nula tenge po chuan an mu thei don lo ani atopa an du dan taka an thuam hnu chuan gorgons azon hu na tur hmun tur chu an hrila chu lu rap thak tak mai nei thei dan tur le dama tlan chhuah le thei dan tur te an hril ngal boka vanei na dong tur du sakna hlanin an fopa ati tur hlom tak chu rang taka ti turin an hrila an vailiam ta a chuta persus chuan thimna lukhum chu khuma chak tak mai in khovel hmor omna hla tak mai pan chuan akal ta a
nula pathum te pawh chu an thingkung lamah chuan let le in khovel tar to taka tak alo no pan le thei hma lo chu apple kung chu vengin an zain an lam chhun zom le ta ani ti chuan a ngun hnam hriam tak mai le a awm phawt le vur mai nen chuan persus chu gorkons rap thak takte omna lam pan chuan a thlawk ta wang mai a mahse a thimna lukhum chu a khum tlat awangin thli i hmu thei lo ang bokin ani pawh chu hmu thei ani lova a thlawh chak em awang chuan tuifin riat ro pui lutuk khovel hual tu pawh chu a thlawh pel ta a piah lama ni om ngai lo na chu a thleng ta a kal tumna hmun gorkons te omna chu nula ho te lo hril dan ang ani chuan a hla tawh lo ani ti a hre thei ni thori huam ri hi a hria a khoi atanga ron ri nge ti hriat tumin a hoi kwal ngal fata luikam chir omna laia chuan hnim te an tova chulam a han en chuan thim deuh rui kara chuan engemawni tle deuh ru hi a hmu ta a tlemin a han thlawk hnai le dewa mahse chiang taka va en ngal chu a ngam lova korkonin a lo en le tanga lunga a chang ngal mai ang ti a hlo wang ani ti chuan a in her le te a awm phaw chu a han lek kanga darthalanga in en ang deuh hian a hnuglama thil om te chu a awm phaw hmang chuan a hmu theia a thil hmu chu a rap thlak nge mai hnim kara chuan a then lai hmu theia chuta chuan sakol pathum te chu tui em mai hian an lo mu hil hi a lo nia an rangka chak thla te chuan an lo in zial deuh boka an dar tin te chu an sa ei tur mat tum a in ringreng ang mai hian an lo ti par thaw mai boka an dar te chu rul tam tak mu hil ten an lo khu boka gorkons lian bik pahnih te chu savain an mu thil dawna an thla a an lu an hli ang deuh hian an lo hlia a mahse a pathum na chu pahnih te in kara muin a hmai chu vanlam hoi zawng hian a lo da a persus chuan chu ngei chu medusa ni ti a hre ngala a dim thei ang ber chuan a ve hnai zela chuti chung zawng pawh chuan a hnung zawngin a kal zela a awm phawa an thla lo lang hmang chuan a kalkawng chu en phei zela chuta angun hnam hriam tak mai chu phawi rang fashion mai hian a pan hnaia chiang tak le rang lutuk tak mai chuan medusa ngawng chu avasat ta a ngawng atang chuan thidum ngen ngun hi tuiluang ang maya na sa chuan a ron phu chuak khok maya chuta ngai tuana ang chen zeta chak chuan chu lurap thak zet mai chu la a magic ipa chuan a khunga boro ka chuan a zuang ngala thli anga chakin a thlok bo ta ngalani chuta gorkons ute pahnih chu an lo har ve ta ngala rap thak tak mai hian an ron tre chuak ngal roi mai a an thlan zara persus chuan ngala thimna lukhum awang chuan ani pawh chuan an hmu thei bik lova mahsela magic ipa lu ada thisen rim chu an hre theia chutiang chuan boroka rim an hriat hmang chuan an ron zela chhum zinga a thlaw lai chuan persus chuan an tre thawm rap thak takte an rangka chak thlazap ri tele an khaberu in khong ri rap thak takte chu a hre theia mahse magic slipper chu thla dang zong song ain a chak zawka reilote a chuan hlataka a thlaw san thei ta an tre ri te pawh chu a hre phato lova ama chau chuan a thlawk ta zela reilote a persus chuan tuifin ria chu a thlaw khuma khawthlang ram chu a thleng le ta a hnuai lam hlataka chuan nula pathum te rangka chak thingkung lo lam hual lai chu azuk mu theia mahse a chawl lova a magic ipa medusa lu a nei ta boka a man hmo the ang berin in lam chu a pan ta zawka khochak lam huin tuipui chu thlaw khum zela a hnu dewa chuan ram pakhat pam thingkung te le pyramid tam tak te chimlam atanga luiro pui tak mei luang te chu a hmuwa chulai azuk en chuan thilmak tak mai amit chuan amit ala tatlat maya nula mel tha em mai hi tuipui kama lunglian taka chuan khaidia ta thlun be hian alo oma apia hlataka tuipui atang chuan sakol lian em mai hian eitumin alam pan chuan chak tak mai hian a ron hleuh phei mek hi alo nia persus chu a thlok thlawata nula chu azuk beta mahse thimna lukhum chu ala khuma wang chuan nula chuan alo hmu thei si lova a hlauna a bel chha ting maya ti chuan persus chuan magic lukhum chu phok wata
lungpui chungah chuan a ding ta a nula chuan a sam sei takte a mit meng mawi tak mai le anui hmel deuhte a han en chuan khawvela tlangwal hmel thaber niin a hre hiala chuta min chan him ro ti chul chung chuan alama chuan a ban a ron phar chho ngala persus chuan angun hnam hriam tak chula chuakin nula an thianna khai dia chu a sat chat ta ngala lungpui chungah chuan a hlang chho ta a chuti lai chuan tuipui sakol pawh chu a lo hnai tawh hle maya a mei chuan tuite chu a voper chuai maya a ka chu zau em mai ron angin nula le persus te mai ni lo an din na lungpui nen lam chuan a ron ei mei dawn emaw tih mai tur hi ania thilrap thlak tak chu ani ngei mai mahse gorgons te ang em a hlawm chu ani lo ani chutia vaukam lampana a lo kal lai chuan persus chuan a magic ipa medusa lu a chu a khai chuak ta a sakol chuan chu hmel rap thlak tak mai lo hmuh chuan a ding chuta lungpuia a chang ta ngala mi then khat te chuan chu sakol lunga chang chu a omna hmun ngaia chia chuan tun thleng hian a lo ome an tiani chuta persus chuan medusa lu chu a magic ipa chuan a khung le a nula chan chhuah chia chu biak a chak tawh hle mai ni ti chuan nula chuan a hming chu andromeda ani thu le ani chu chulai ram lal fanu ani thu te a hril ta a anu lalnu chu a hmel tha em maya a hmel thatna te chu a chapo pui hle mai boka ni tin mai hian tuipui kama chuan kalin tuia chuan a thla a zuk in en thina chutianga a in en pa chuan tuia cheng nula te zong ai point ka hmel tha zawk ani ti in chapo takin a soi thina chu tuia nim chhowin an lo hriat chuan an thin a rim ta em maya neptune ro tuipui lalpa hnenah chuan chu lalnu chapo tak mai chu hrem turin an ti ta a ti chuan neptune chuan tuipui sakol chu a tir chuak ta ni lalpa longte a ti chhia a an ran rual tuipui kamami te a tha tira sanghaman tu te in te pawh a ti chhevek mai boka mi te chu an lungai em maya ti chuan eng tia ti tur nge niang ti zot turin mi te chu paithia hnenah an kalta a paithia chuan an ram chu chiatna laka tanga an chan him thei dan tur om chhun chu an lal fanu andromeda chu tuipui sakol ei tura pek chawin ani thu a lo hril ta ani lalpa le lalnu chuan an fanu chu an hmangai hle maya a chan pawh ani chauh chu an fanei chhun ania hun rei tak chung chu paithia thusoi chu an zawm duh lova mahse ni chu a kal zel mai sia a topa chuan tuipui sakol chuan an huan te mai ni lo an khawpui te pawh ti chiata a ron vo ta ka wang chuan an ram chan nan chuan an fanu andromeda chu an pek mai a lo ngai ta ni chumi wang chuan nula chu tuipui kama lungpuia thir khai dia ta thunin sakol ei tura da hi a lo ni chutianga persus le andromeda te an lo in biak lai chuan lalnu le lalpa baka mipui tam takte chu tuipui kam lampan chuan trap chungin an samte an ron pot tril boka tuipui sakol chuan alo ei zo to nge an ring bok ani ma se thatak in alo la damani ti an ron hu chuan le abula tlangwal hmel tha em main a chan him ni ti an ron pule ngala an him lu tuk chu an om hle theilova persus la chu andromeda hmel that em wang chuan alom bok sia a hna la hlen zo lo po chu a thei ngil tre maya lalpain alom mana enge pe ka du ti a zo chuan ani hi ka nupuya tan min pero ti in alo changa chu chuan lalpa chu atilom he maya ti chuan ani sari nania chuan persus le andromeda te chu anin lei ta ni lalina chuan roi ro pui takan thea mi zong te chu an hlimin an lom em vek mai ni tuak thar la Naupang tak te chu hun engemaw chen chu pam thingkung te le pyramid tam tak omna rama chuan hlim takin an oma tuipui atanga tlang sang tak thleng chuan mi ten persus poison zia le andromeda hmel that zia bak soitur an nei lo ani mahse persus chuan anu chu a thei ngil ngai lova ti chuan ni puilai alo ni chuan persus chu longmoi tak maya anupui andromeda nen chuan andram lampanin an ho ta ni longa an kalchan po a magic slipper chuan ama le anupui chu
a ruala a thlo pui zo don lo wang ania long chuan kum tam tak liam ta a thing rem vau kama a in hun na hmuna chia chuan a thlen long chuan a thlen pui ta a persus le anu pui te chu vau kama chuan kal dunin khopui lam chu an pan dun ta ni chuti lai chuan lal swal verve tak mai chuan dane chu anu pui a nei alo la tum ngar maya ma se dane chuan angai thatu der lo maya angen na sat a vo na sat po le a ho zuala atopa chuan anei theidona a hriat tak lova chuan tha ani tur thu a puang tamaya chumi tuk zinga berkher chuan tha tumin angun nam chu kengin a chuak ta a chutia persus le andromeda te khopui an lo lu lai me chuan tunge an mu tak ni anu nge bei chu hlavin jupiter mai chama chuan alo tlan chhia lalpa chuan alo zui me ka tha tum a ang hle mai dane chuan a hlo em awang chuan persus po chu alo mulova ma se mun him bernia a hriat om chhun lam aron pan hi alo nia a chan po chu lai ram dana chuan mi tu po anu na chan him tuma jupiter mai cham an thlen to chuan lalpa me point atina athiang lo ani lalpain mi a ang maya anu lai mu chuan persus chuan lalpa ma chuan persus chu lalpa ma chuan avading vata top turin avati ngala ma se lalpa chuan thinrim em mai hian angun ham chuan alo vei buan maya persus chuan a om pho chuan alo indanga chuti rwal chuan a magic I patang chuan medusa lu chu ala chuaka thilpek ron lak sak che katiam kha heile ti pa chuan a khai chuak ta lalpai na hu vele chuan a omdan angin angun nam lek chhowa chungle a thinrim mel mang chezet maya alandan ang chuan lunga achang ta hala chu thliar kara mi cheng ten thilom zian lo hriat chuan an lom hle maya a chan po tu mai na lalpa chu an mangai ngai lo ani persus alo kir le wang le nupui mel thatak mai andromeda ron roi ho boka wang chuan an lom em mai boka an hanin bia khom nu chuan persus ne la chuan lokalin an lalpa ni turin an ron som ta a ma se ni chuan lom thu hril pain an chunga chuan ni khat chia ro a rel tur thu a soya chumi hnuwa ro rel tu tur midang ada anga ani chuan anu chu an ram ami te omna argosa a hroile tur thu te alo hrilani asoi ang chuan a tu ka chuan amale anu tuipui atanga lo chan chuak tupak kuta chuan amale anu tuipui atanga lo chan chuak tupa kuta chuan lalram chu apeta ani chu longa aluta danele andromeda tenen chuan argos lampan chuan tuipui zau taka chuan an chuak le ta ni dania pa argos lalputarin arama long danglam tak mai achunga afanu le atupa chuan na alo thleng ti lo hriat vele chuan amang ang ta hle maya achan po paithen athi dan tur alo hri lok te kha a hring boxia chuwang chuan long lo thlen hun po ngak lo chuan alal in chu man mo taka chhuah sanin thingtlang lama chuan atlan chheta hetianga akonga kom lo chuan ka fanua fapa chuan min that theilo mayang atia ma se persus chuan apu upato tak le khongai thlak tak mai chu tha tumna anei lo renga a hlowa wanga a kalna tur po tu ma hrilova a lo kalbo ta mai chu poi ati em maya argons mi poite chuan dane chu a in luya chuan an lo loma a fapa mel thatak mai an mu chuan an chuang hle maya an khopuya chuan cheng ve thlata engti khuna emo chuan an lallani turin an som boka chumi hnu deuh loka chuan ram pakhat an omna tanga hlavak lova lal pakhat hian inti siakna abuat seya tlan chak ber zuang thui ber le vom thui ber te tan loman abuat sei boka persus po chu inelna chuan engchiang nge thei ve ti hretur le ramdang tlangwal te va elpui ve tur chuan akal ve ta a chan po loman te chu adon thei phei chuan a hming chu khovel puma hriat ani to don ani chulai ramami te chuan tunge ani an hre hau lova ma se apian hmang zom takle chak mel takte a them thiam awang te chuan loman zong te chu ala vek maya mi te chuan makti in an lo thlir ani ni kha chu ati thei chu entir tumin thir kwal ri tak mai chu a han the ta a ma mi ten an the hlat thei perte
ai pawh a hla fe a chuan a theh ta mai a mipui lo thlir tu te awmna chuan a tla a chulai mi khual lo ding ve chu a delh ta a chu hmel hriat lo pa chuan a ban a phar vaka leiah chuan a tlupil ta a parsus chuan tlan pui tumin a vatlan ngal vata mahse lo thi tawh ani mahse chu pa chu tu dang ni lovin dane pa argos lel putar nge mai chu alo ni a anun a chan him nan a lal ram atangin a tlan chhia a chutia a tlan chhiat na lamah chuan a thihna tur chu a tong ta ani chu parsus chu lungai dain a lo khata lal hlim lo tak mai thita chu hriat reng nan zana lan tirna thil tam tak atia tuna chuan argos lel ram chu ata tik tak alo ni ta a mahse apu a tha hnuwa a lal ram han nei mai chu angai ngam theilova laldang pakhat anomna tanga hlavak lo ami khopuin hniang hnar tak pahnih maisenia le tirins te chunga rorel tu nen an ram in thlengpui chu alo thei ta hlo mai a hlim takin a in thlengpui ta a ti chuan anupui andromeda nen maisenia rama chuan kum tam tak hlim takin an omta ani kha zong kha ani e